Khua vang fa chuan hmeithai fapa pasaltha Chawngliana bung 41na kan lo chuangkai ta e. Ka zin hawngin kan ziak mawlh mawlh a, zan dang ai chuan a thui lo deuh mai thei a, in mi hriatthiamna kan dil a ni. Dah lo aiah erawh ka rawn dah hram tih min lo hriat sak dawn nia, chhiar leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Ngun dawh nauten an lal in an han kai a, lal leh khawnbawl te hmaah an han ding chat chu an hmel en reng reng pawhin thu lawmawm lam an hawnpui lo tih a chiang kher bawk nen. Lalpa chuan ngawi reng mai a, lo melh run run chung hian Liansei khawnge midang in thian te an awm an ti bul hmuk mai a, chutah Liansei chu han thaw deuh hawkin an lal leh khawnbawl te kiangah an thil tawn zawng zawng chu a kipa kawiin a sawi ta dap dap mai a, sawi hmaih palh a nei ang tih a hlauh hmel kher mai. Tin, zep leh i pawh pakhat mah a nei lo bawk a ni. A chhan pawh an lalte hnenah chuan thu dik tawk lo thlen chu thil tih loh tawp tur a nih zia an hre chiang tlang a, an kalkawngah khan an lo rel lawk fel ve vek tawh a ni. A duh tawk mai a han ngah takah zawng lal inchhung chu a reh ta dak mai a, Khua vang a rawn kal tlang ta maw tih mai tur a ni. Tu maiin tawng zai chhahna chang reng reng hre lo hian an hma ding an tlangval te pathum chu an melh mawl reng ringawt mai a. Chutah muang chang hian an lalpa ber chuan a han melh kual den den a, pasal tha ngun dawh chu a tlu ngei a maw, in mit ngeiin in hmu si a maw? a han ti nawn leh ngat a. Neihchem zawk chuan Lalpa kan mit ngeiin a hmu a, chiang takin kan pasal tha chu Lusei pasal tha Hmeithai fapa Chawngliana an tih hmaah khan a tlu ngei a, a ruang pawh an hal ral vek nghe nghe a ni. Keini pawn mak kan ti tawp a, tin kha Lusei pasal tha kha a mak danglam khawp mai. Kan pasal tha ngun dawh lakah khan a chung nung zar zar ti ilang kan sawi sual tam awm lo ve. Tin, engtin nge khua an rawn kai theih tih mawlh mai kha mak kan ti a ni. Ral do turin engtik lai pawhin kan inpeih reng a, tin, chin bihin kan inzar pharh reng bawk. Chuti chung chung chuan kan hmuh miah lovin an rawn lut tlang thei tlat mai a. Keinin khua kan va dai luh ve meuh chuan Kan pasal tha nen hian an lo innuai hle tawh, kan thian thenkhat te pawn lo that nual tawh nghe nghe a, kan zavai mai a han bawh ngawt ai kha chuan tiin dawihzep chan pawh chan pawi ti lovin kan relh ru ta ngawt mai a ni. Tin, pasal tha Chawngliana kiangah khan Lusei ral deuh mi thiau mai an awm a, chung mi inkawp khawm te che vel chu nasa tak an ni, nasa tak. An zinga pakhat phei chu a len dan kha turu lutuk a, phung fahrin a nih loh reng reng kan ring lo, tiin Hmai uang hauh lo hian a han sawi chhuak leh dap dap a. Pasal tha Chawngliana kha silai pawn a kap na thei tlat lo nia. Kan pasal tha ngun daw meuh pawh Chawngliana lakah chuan Lalpa a tlu a ni. Kan phuah chawp mai mai a ni lo. Mak em em mai chu Lawmpa khan a sawi hmaih a awm a, chu chu hei hi a ni. Kha Lusei pasal tha Chawngliana khan kan pasal tha ngun dawh kha theihna hrim hrimah chuan khum bawk mah se lang, a tir chuan a khawihna thei reng reng lo va. Pasal tha ngun dawh hliam pawh a dan ngai te in a dam leh nghal mai zel. Mahse, kan pasal tha in hliam a han pe a. Chu a hliam atanga thisen per chhuak chuan pasal tha ngun dawh kha a kang ta tlat mai a ni. A han tih zawm phei chuan e, lal inchhung chu reh leh zual a, mak ti hmel lal leh khawnbawl ten an pu awn awn mai an meng bial kaw kaw mai a ni. Boruak chu a ngai teiin A reh leh tlawk tlawk a, nakinah zawng khawnbawl min chuan Lalpa chutiang ang a nih chuan ngun tak maia kan ngaihtuahna hi kan sen thar a ngai ta in ka hria. Ngun dawh khan Lusei lal tam tak khaw tam tak tih thinur a nei a, amah haw em em tuangah zia chu kan hriat chian tlan kha maw? Chu mai bakah kan hnampui kan lalpui leh khaw dang dang te pawh a ti thin ur nual tawh a, kan hnampui ni kher lo pawh chhak ramah hian ngun dawh he haw em em tu leh ngun dawh avanga kan vangkhua ngei mai pawh hi min haw em em tu an awm teuh a ni tih zawng chiang tak maiin a lang tlat mai si a. Pasal tha ngun dawh a tlu ni tih an hriat ngat zawngin kan chan hian mai an chan pawh chuk a tluk tawp lovang le tiin thluak fim tak hian aw rawn chhuah ta dap dap mai. Lalpa ber pawh chu han ner suk suk a, a lu han thing nur nur chung hian a engpawh ni se lang pasal tha ngun dawh A tlu ni mai thei e. Kan pasal tha leh tlangval dang ten la tam tawk a, an chhawn erawh la khauh tawk ve via ve. Mang anga phili buai chung tur erawh kan ni lo turah ngai phawt ila. Kan hnampui te chuan pasal tha ngun dawh mual liam thu hi an hre mai mai lo tawp anga, tin an hre mai mai tur a ni lo bawk. Lusei lam mite erawh reilote an inhrilh darh thuai dawn a, tin, tangrualin min rawn run hin duh ngei ngei ang tih ka ring tlat bawk a ni. Chu chu kan ngaihtuahna in tin zawn hmasa ber rawh se, kan hnampuite lakah zawng inven lutuk ngai lo turah ka ngai a, Chuti maiin min rawn pawng zuam ngam lovin min rawn bawh ngam tawp lovang le. Lusei tangkhawm hi kan ngam lo ve thei a ni tih chiang takin a lo lang ta. Tuna kan tih theih awm chhun chu Lusei Lalte hnenah ngaihdam dil a, inremna siampui hi ni ta phawt mai. Tlawmah la thei kan ni tlat lo. Ngun dawh ber a awm tawh lo tih an hriat chuan Lusei, pasal tha leh tlangval rual phuba lak chak a tui hal ten thih hlau hauh lovin min rawn bei ngei tawh ang le. Tin, kan naute sawi tak ang a, hmeithai fapa Chawngliana a hming kan lo ral hriat thin a, kan lo ral hriat thinin a rawn ho a nih ngat phei chuan Kan dang zoin ka ring tlat lo mai a, a kawng awm chhun chu tun atan chuan tlawm taka va dawr mai hi a ni, a ti chhuak ta hram a. A thil sawi mek a pawh chu a sawi hreh ngawih ngawih tih a lang reng. Lusei Lalte hmaa inremna thu sawipui va tum chu a hreh hle ang, mahse a tan kawng awm chhun a ni tlat si. Engpawh ni se lang. Chema, Seia, in ti tha e, in tlu phiar lo kha ti hian keini pawn chin kan lo hriat theih phah a, inthiam lohna nei reng reng suh u. In lamah lo zuk hahdam phawt mai ula, nakinah Chin kan la inhrilh leh zawk dawn nia, tiin an tir hawng ta thuai a. Ngun tak maia lal leh khawnbawl ten an hmabak khun te thlir zo ho nghal laih laihin zanriah bar fel a nih meuh chuan khaw mipui ten zawh nan ngah hle tawh a. A chhan pawh pasal tha ngun dawh rual a ke pen te kha an fapa te an tupa te ni ve nawk hlawm bawk si nen mi pathum te tlawng mai an rawn kir a. Lal in thu chhuak engmah la awm bawk si lo. Zawhna tinrenga an khah mek lai chuan tlang au a rawn au ta lauh lo va, Lal mual an kal khawm ta ruih ruih e. Thil thlen dan dik tak Lal ten an sawm ang a, nunchem ten an han puang chhuak leh ta chu. Chu khua chu ṭahna hmunah a chang zo ta a. Ṭahna hmuna chan zawh rual chiahin manganna leh lungngaihna pawn a tuam tel nghal lo thei lo a ni. Chutih rualin chhungkaw tam tak erawh an lawm ru phian thung a, ngun dawh leh hote an vangkhua ngei pawh inlek tak maia khawsa thin an ni miau mai a, chhungkaw tam tak tan chuan an hnawksak ve reng bawk a ni. Uituanga ang bawkin a ruk te a sun hauh lo tu pawh a nei nual reng a ni. An lalin ruahmanna a han siam dap dap takah zawng mipui lam pawn lal leh khawnbawl te thutlukna chu an pawmpui hle a ni tih hriat tak hian an buk khum ta tliar tliar a. Halkhami leh sa te danglam em em na chu a loh theih loh tawp a nih loh chuan an khua hian pem san ve mai mai ngai lo va, an lal ten an hnawt chhuak tawlh te nih loh chuan lal tan hian an rinawm burh mai thin a ni. Hetih mek lai hian Chawngliana te ho pawn an phak ang tawk a. Nunchan an zirtirna chu chhunzawm mawlh mawlh zelin ni a han liam leh hret a, mahni khaw lam pan zai an rel an rel hnai ta tak tak a. Lalpa ber lah chuan chutiang a nih chuan vawk pasut nghak ngat talhna tham ngat zawngin ni e tiin a la chelh mauh mai si a. Vawk pasut nghak ngei mai chu khawng thluin tuala fatute an vir map map ta e. Khawnbawl min inah Chawngliana te ho pawh inkulhin khawnbawl min fanu chu an fiam a, an nui tak hluah hluah a, an thawm a tha chho ta kher kher bawk nen. Lalnu ber la a la tha lai ve kher kher bawk a, helai hmunah zawng ka tel lo pawn in tlei em mai hi maw tih leh Hnuna kianga thut leh chak tawh tih hriat tak hian khawnbawl min in lam panin a phe thla leh ta dar dar a. Lalpa ber pawh a nui leh vur vur tawh. Hnuna hi zawng kan kianga awm hlen atan ka duh ngawt mai. Ka nupui hian a thlamuanpui hneh em asin maw a ti leh ta bul bul e. Lalpa berin lawmthu sawi nan vawk pasut nghak a talh sak miau si a, chu ruai chu sawmbik te nena kil ho map mapin am tak mai hian an bar tlang a, a puar pawh an puar tlang na rawh e. Hlim tak maia zan lam hun pawh hmang ho dial dialin sial te an rawn lawi kim ta bawk nen Chawngliana chuan chu hun tha chu chuh nghal chatin, Khai le Lalpa, hei kan ri rum rum a, kan tum ai rei mah chu kan cham ta chu a ni a, kan cham rei tak avang erawh hi chuan kan inchhir hauh chuang lo va nia. Kan tana inthatna te Kan chunga inkhawngaihna lantirna zawng zawng te hi kan hmuh kan hauh lo, tin min ngen ang a. Kan phak ang tawk ka i tlangval te kan hrual ve na zawng zawng pawhin hmuh kan bik lo tih kan hria a. Chumi chu remchangah a la a, rawn chang chawi ka ni dawn hauh lo va, ka dai khalh dawn cheu tihna ni hauh lovin He khua kan rawn kai hlim khan ka sawi lang tawh ngei mai khan ka hria, nangni pawn in la theihnghilh hauh hian ka ring lo va. Sial sawm tal zawng kan rohlu neih ve te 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 nen hian min thleng phal inthleng min phal sak ulang kan ti hle a ni. Inse huang ami Kan beisei ngawt mai tihna a nih chu. Tin, Lalpa, i se huang ami vek zawng kan ti bik reng reng lo va. Tiin Lal leh khawnbawl ten melh kual den den a, a tawp khar nan a lo thlawn a, kaihhawn erawh pakhat mah kan duh lo thung. A chhan chu, in tana kan phak ang tawk ka tlawm ngaihna Chhuah ve hram hram a, tlawmngaia in tlangval te kan nunchan kan zirna hi a thlawna sial kan kaih leh tlat si chuan man neiin thil thlawn pek kan dawn kan pe chhuak dawn tihna a ni ang a han ti leh charh charh mai a, a tawng sual duh reng reng lo leh nghal. Lal leh khawnbawl te an inmelh kual ta den den a, Lalpa ber chuan, E khai, pasal tha, chungte chuan i rilru a lo luah hle a ni maw? Sial chungchang thu hla ah kha chuan in rilru zawng zawng chu kan hre chiang lawk vek alawm le. In lo sawi tawh a, keini ho pawh hian kan lo sawi ho ve ngei tawh bawk e. Nangnin in duh zat zat In khaw lamah sial chu in kan hawng thei ang. Khuanu zarah sial lam kher kher a zawng in hmuh ang hian kan ngah ve zawng tak alawm le. Dik taka sawi chuan rawn lang lo ta u lang. Heng sial zawng zawng te hi kan chan tur pawh a ni dawn em mawn le? Tin, a vulhtu tur lam hi kan awm zui dawn em ni? Kan chanchhiat tur zia kha inhriat chiang vek mai kha maw? Tiin tan a rawn khawh ta chat reng a. Chu veleh val upa Damreia a rawn inrawlh ve ta chat bawk a. Inhnial dan tha miin an inhnial a ni ngat mai si a, mahni tanfung ve ve vuanin lal leh khawnbawl te chu mai bakah Chawngliana te lam pawh an tang khawh ve lah mai a, chutah zawng Lalnu a rawn inrawlh ve chak ta lutuk, kei pawn Ka chhawm lut teuh tiin hnuna kianga aw lo chhuah ve sa sa a, ka chhawm zawng kaih tir ro kan ti mai ange aw tia inrawlh ve tum tak tak ta erawh hnunan rang tak maia pawt betin khaih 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 tiin a ka te chu a hup sak titih ta ringawt mai a. Sawi tawh angin sengah tak khuan ni kher kher bawk nen khawnbawl dang ten awl tum bik reng reng awm hek suh le, sekawp chawi sawm lai mai chun sawi thlu ta der mai a. A thlawnin kan la thei lo ve kan tih tawh kha maw, hei tal hi chu kan thla ngam nan le kan ran kaih tur te pawn hriselna tha tak an neih zel na tanah tiin khawthum lai mai atanga Lal Lusei Lalten, Chawngliana te ho kianga lawmthu sawina atana an rawn pek, rohlu an dawn tak kha chu an dawn tak ho kha Lal leh khawnbawl te kutah chuan an dah lui ta ṭal ṭal a, chu pawh chuan inhnawn rei ang reng khawp mai a ni. Sial 20 lai mai kai tura an han inbuatsaih ta chu Lal leh khawnbawl ten ngun takin an han ngaihtuah a, in tan kai a hau lut hau tak lutuk dawn tlat mai, lam a thui tham ve bawk si a, kan tlangval se kai tur In hruai tel ngei ngei a ngai dawn a ni, tiin Lalin aw han chhuah chu hnial an han tum uk nang a. Khaih, Lal ka nih angin hei zawng ka thutlukna a ni a, min hnial tur a ni lo. Min hnial mah ulang awmzia awm lo vang, a tih burh takah zawng a ri chu a va mawi si ve, tiin Chawngkunga rawn nui ta sang a, Lalin boruak pawh A zang ta hawk e. Val upa tum mawi a. Tlangau pa koh tirin val upa tum mawi pawh phur tak mai hian Lalin a rawn chuang kai a. Lalin an koh chhan dik taka han sawi ta chu a ni lah na men lo hian a lo phur bawk si nen ngawi teh a va phur awm zak zak si ve maw ti a. Lalinah pawh Raymond hung lova chet la chhuak nghal leh tharin Tlangval a duh duh ti ilang ngaihtuam lo chin, mahni pawhin veng thei chin leh Chawnglianana a hrual hrat bik zinga mi deuh vek mai chu khawm ta nghauh nghauh mai a. Khawlian lam pan zet zawng an lo chak tlang hle mai. Chumi hmain Sihdam khua an tlawh tur chungchang thute an han sawi kai chho ta chu. An lawm ham ham hle mai. Chutah khawnbawl min chuan Sihdam khua in pan dawn a maw a han ti chu Denga te khua nih dan an han sawi ta chu a nih chuan Khawlian khua luh leh phawt ai chuan Sihdam khua in pan hmasak a awlsam zawk dawn ngei a nih chu a. Khawvarah kawng chin zawng kan inkawh hmuh dawn nia, khawchhip tlang atang khian a lang chiang viau a nia tiin aw chhuah ta dap dap a, chu zawng an tangkaipui ngei ang le. Khawlian khua kai nghal kai zawm nghal zel la, val upa Tummawi te ho phur zawng tak mai a lo ni zui kher kher bawk nen a tiu a tuk ni chhuah rual a, chet chhuah zai mai rel tumin an intintuah zui ta thuai a. Zawlbuk lamah pawh Chawngliana te ho an zavai mai a kai leh hal halin Zawlbuk riak tlangval ho lahin an lo zah thiam em em a, he khuaah hian Eng hunah pawh eng ang a baihvai pawhin vak lut sel ang. Anni ho hi he khua hian engtik lai pawhin an lo lawm em em ang a, lawm takin an lo tuam hlawm dawn a ni tih hi chiang ngawih ngawih tawh. Zawlbuk an han kai a, bawhbel an han bawh liam chu Zawlbuk riak tlangval ho zawng zawngin an lo la nghak vek a. An zahna lantirna atana an thut hmun an lo thawhsan thap mai chu Chawngliana meuh pawn Khaih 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 tiin nuam ti lo hmel a chhuah hial a ni. Tlangval ho ten han thut fel leh hnu chuan Chawngliana'n an fuih nawn leh dap dap a. In lusei thenawm khua te nena ralbawh ho a tul a nih pawhin nangni ai chungnung tur zawk an awm lo ve. Hma hruai zar zar ulang hnu dal zar zar ang che u tiin a han fuih nawn leh dap dap a. Nun chan zir hlawk zia an chiang tawh bawk a, Chawngliana hian fuih lo mah se lang, an nun chan zir zawng tawp san mai mai an tum tawh lo chiang khawp a ni. Buaina leh harsatna tawk lova zan te han hmang liam in a tuk khua a var a, nilu a lan fel meuh chuan Lalmuala Valupa Tummawia leh a nau thlan chhuah bik te che chhuak mai thei tur leh kal chhuak mai thei tur hian an inpeih fel vek tawh an lo nghak thap tawh zawk a. Valupa Tummawia leh tlangval 20 zet mai inchawngliana te ho hian thlah dawn a ni. A hma thei ang ber leh a zing theih a zing thei ang bera tlawh leh tura inchah mawlh mawlh chungin Chawngliana te thian ho zet zawng an ngainain an khuan chhuahsan tur chuan ui thiam hle mai a, a khawnawtin an vei liam hial a ni. Hnuna leh Denga'n nuam ti tak maia han inmelh velin kan va lar deuh ve, milar nih hi Kan zo dawn lo tlatin ka hria, an han ti vel tan ta chu. A engamah hmaiin Valupa Tummawi te ho nen an nui tan ta der e. Buaina leh harsatna tawk lova Chawngliana te ho pawn an tum ram lam pan zar zar zelin an sial te lah chu zin ve tura an inngai nge an inngai ve nge mawni dawn ni, an kal phur ang phian lehnghal a. Anmahni chu an infuih ve sauh sauh ni hian Chawnghnuna phei chuan a sawi nghe nghe a, an inkal siak ni hian a lang tlat a, a kal pawh an kal sawt thei phian mai a ni. Karah zan thum lai mai an han riak ta chu tunah zawng Sihdam khawram ri lui an pel dawrh tawh a, Kangṭek lui kamah ngei mai chuan bu khuarin ei an rel leh map map tawh a, an inpawhna thuk zual tawhin Changliana ngei mai pawh chu tlangval hoten an ngaina tawhin a mizia chu zahawm khap si hian a nel awm thiam em em mai laia chu an fak awl lo va, Changliana hriat loh lamah hian Chawngliana fakna thu hi ri leh mawlh mawlh mai thin a ni. Naktuk lam kan ni len leh zawngin khua kan lut leh theih kan lut thei tawh ngei ang le. Ramhnuai pil rila nula nui ri hriat tur awm reng reng lohna hmunah kan tam tal tam ta e. Naktuk lam chu naktuk zan lam erawh lengi run kan kai tlang hal hal ang chu le tiin Valupa Tummawia'n tlangval hote a han fuih vel a, an ri deuh ham ham reng a. Chawnga ten Sihdam khua an chhuahsan dan boruak zawng zawng pawh an hre chiang thawkhat hlawm tawh bawk. Tin, Chawnga te phu balak, Chawnga phu balakna chungchang zawng zawng pawh an bel deuh hlarh tawh ang a tih tur khawpin an ngaithla nawn fo duh bawk nen sawi nawn a ngai ngun ang reng viau bawk a ni. Buaina lo chhuak leh hram se lang aw, buaina lo siam leh deuh hlek an awm a nih chuan rik leh rep rep a nia ka chak ni. Kan khawhlui mah ni se lang, han rik rap rap chakna hi ka nei lian teh mai a nia, tiin Changkunga ber chu a phun leh bal bal thin a. Denga ber lah chuan kan khua kan pan chu ni si a, dik tak chuan Kan khuaah hian han awm zui chakna pawh hi ka nei tawh lo reng reng. Mahni khua ve nafam chu kan han thleng ve ren rawn ang a, reilote ah Khawlian khua hi kei leh ka chhungte chuan kan pan thuai hian ka ring tlat a ni. Khawlian khuaah chuan ka thla a ngam siai si a, Tin, min hmu lo va, hnuna hi awm rei a nih chuan a khaw lo dawn tlatin ka hria, a kaihruaitu ber ka ni si a, a han ti rawn ri hak mai a, hnuna ner nasa ve nung nung khawp mai, a khang lang che chuan tiin a han beng nghal thawr mai bawk a. Denga pawh a eu leh ta ngang ngang e. Zan lam pawh hlim tak mai a, titi ho laih laihin tawng an inchuh nak nak reng tawh a. Tuk thuan te hma vek vawkah an han bawl a, han bar fel leh te tein Sihdam khaw lam hawi chuan an inchhawm chhuak leh ta thliai thliai a. Denga ber lah chuan ka va haw peih lo mai mai e aw, kan hnaih tulh tulh a ka peih lo tulh tulh leh nghal a ti deuh sek mai leh nghal nen an han nuihpui leh ham ham thin a. Valupa Tummawi te ho hian nuam an ti zual em em mai a, a chhan pawh kawng tluan maiin sa chi hrang hrang Chawngliana te hoin an barh ti ilang Chawngliana'n a barh a ni ber mai. Chumi sa chu e chak awm riau mai a an han tih fiam thu tawh lah hi a va lak chat a ni zel mai si chu mak hi an han ti em em khawp a. Nang zawng kum naupang te in thang i chhuah ngei dawn a nih hi tiin a thang chhuahna atana a sahma bak te chu an zawt chen hlawm a, sahma bak lah chu Chawngliana hian a ngah tawh hauh lo lehnghal. Kawng tluan mai sa thar lam bar reng mai leh hmawm reng mai an nihna chuan anmahni pawh a ti chak tulh tulh zawk hian a lang a. Hei erawh zanrian han bawl peih tawh hi chuan nun chan zir lawm bawk a, val upa tum mawi ten an hruai lut a, an zin kawng zawh chhung ngawt pawh hian hmasawnna tam tak an chhar chhuak tawh reng a ni. Chawhnu thlang her a ni tan ta e. Sihdam khawthlir tlang an chuang chhuak ta hlawl mai a. Khua chu ngawi reng a han ral thlir vang vang hlawmin nakinah zawng Denga ber chuan e khai kan vang khua zet zawng hmuh loh chhung a rei ve tehlul nen a lo thang uak uak chuang reng reng lo mai a. Inding thar a tam teh chiam lo kher mai. Pem thar kan nei fo lo tih zawng a chiang teh ke leh a, a han ti bal bal a. Midangte pawn han buk khum nghat nghat chung hian ral atang pawhin in lo ding thar deuh zawng hriat hran a har hauh si lo. Rei pawh khawthlir tlangah ding muang lem lo va, kal rem zui nghal maiin an sial te pawn an han chho dawmpui ta chu Hah kal hahthlak an ti ve deuh nge an ken phiat ve phat phat thin a, kawt chhuah an han chuang chhuak hlawl ta erawh an hah ve hlawm hlih viau a niang chu thlan hian a bual nasa tlang ang reng viau mai a. Thut hmun han rem zung zungin thlifim an han dawng a, vaibel phawrh chhuakin an beng zui mawlh mawlh hlawm a. Deng a teinah an za vai vai a, innghah chi ni dawn lo tih erawh an chiang tlang viau a, thlen in tur lam erawh an haihchham lo tura an inngai ve tawp mai a ni. Vaibel an han pak fel a, vaibel ek an thlawn khawn thlak mek lai chuan an lam hawi a, nula pakhat rawn inphur rawn kal hnalh hnalh mai chu Chawngliana chuan a mit sirin a hmu reng tawh. Chu nula lah chu A inngaihtuah muk hle a niang, a rawn kal kun tlat leh nghal a. Chawngliana'n chu nula chu a hmuh tawh hnu a ni ngei hian a hria, chutih lai tak chuan nula chu rawn dak chhuak ta a. A nula zawka chuan, Ehe, ka u, nangmah ni maw? tiin aw rawn chhuah ta hliai mai. Chu aw lo chhuahna lam chu tlangval rual ten an hawi nghal suau mai a. Deng a phu lova, nula tlawn tlai tha leh pian nalh fu mai si, nu zem si, lo ding em phur si chu an hmu ta a le. Chawngliana'n nui sak chung hian a hriat chian leh rinhlelh chu ni ta chat bawk a, Ekhai, Zeli, nang i ni maw? I ni ngeiin ka lo hre deuh reng a ni, tiin aw lo chhuah ta vat a. Denga pawn a farnu chu han hnaih zui thuaiin, Chemi, enge tun ang hun hunah te kha em nen i rawn inphurh chhuah hluai mai chu le? tiin a han thlek he haw a. A u chu lo chelh chat chung hian, Ui, i lo van haw har em em, i lo haw thut bawk sia, tiin lai angreng tak hian a han hawi kual a. Amah Zeli bawk chuan, A, eng lo ania ka u. Ka thing dah va lak leh zuai mai ka han tum a, ka nu leh ka nauten khawsak an rel thei tho bawk sia tiin hmanhmawh deuhin ka rawn chhuak a nih hi maw. In lo awm deuh khup mai bawk sia, khu ta tang khuan ka rawn hmu ve bawk si lo che a, ka zak dawn dawn a lo awm le, ka hlauthawng lek lek bawk tiin aw a han chhuah a, a u kir thut chuan a bar khaih nasain a hmel hmaiah erawh a lawm hle a ni tih hi chiang ngawih ngawih a, Valupa Damreian Denga farnu atan chuan A tha mah mah nih saw maw? A lo ti saw saw bawk a. An zavai mai chuan hnuai lam bihin an khi tha tha hlawm a. Ehe, Zeli khai maw, Zeli kha mawi ni a, min la hre thei em Zeli? tiin Chawngkunga a rawn hnai ta vat a. Zelin nui sang a Chawngkunga chu chiang tak mai a lo melhin, E, hre thei teh reh teh meuh mai, Chawngkunga khai ni ngat mai. I mithmul buk danah leh i nuih danah khan i la danglam lo reng reng, ka hria che ka hre chiang lutuk che han tih chu an nui deuh hak hak hlawm a, ni e Changkunga zawng mithmul hi a nei buk tha ve riau bawk a nei. Kei ve hi tia nuna han ding chhuak hluai han pen hnai chu Zeli chuan a lo melh vang vang a. I hmelah chuan chawnghnun a khai ang ropui sia, mahse i lian em em bawk sia, i inti lian thei tihna mi a han ti ta chu le. Zeli la naupan ve zia lo lang nghal bawk a nui nghal hak mai a. I kawi ka zawnpui tawh miah lovang che mawle, chawnghnun a han ti chu awi i ni i ni chiang lutuk, i hmel chu i paih lo, mahse i hmel hi lian a, i engkim a lian a, ka tawng sual i i lian hrim hrim a ti ta nawk nawk chu. An zavai mai chuan an nui ta hawk hawk a, rang tak hian Chawnghnuna chu zelin a va chelh zawk ta chat mai. Ni, an panlai nun zawng zawngah khan Chawnghnuna leh Zeli hi an inkawm ngei em em mai a. Zeli pawh a chhungten an hauh phah fo va, mipa hlir kawp suh, Chawnghnuna hlir kawm suh an tih chang a tam a. Chutiangin Chawnghnuna pawh hmeichhia ngati ngei kawp i kawp mai le tiin an lo hau ve tho bawk a. Mipa leh hmeichhia ni si, unau piang hmun ang maia inkawm ngei em em in ngaina tawn em em khami zia kha a rawn tho leh nghal at mai a ni. Tiru helai zawng khawchhung lam pan phawt mai a tha zawk lo maw helaia kan hlim viau lai hian tuman chaw min rawn pe dawn si lova tia Nui vur vur chunga val upa tum mawiin aw rawn chhuah takah zawng a ni dawn teh tak e a, tiin deng an rang tak mai hian aw rawn chhuah a. Zeli chuan thui pawn kal hman hma hian i ka u Lalthir deng chhunghua kan ni tawh lo a nia aw, tiin a u chu a han melh thuai a, a mitmeng erawh hnuai deuh hlek niin a lang. Din chut pah hian eh! Enge thil awmzia che mi? tiin Denga'n awn chhuah deuh hluai chu Aaa, lam kal pawh kan rawn intir buai duh ta lem lo a nih kha, ka pa in a nun chan zir lai kan va ti buai mai mai zawk ang e a ti tlat si a. Ka pa kha a hnathawhna a intipalh deuh hlek a, hna Duangin a thawk mumal theih thei tha thei ta si lo va. Tichuan, Lalthir deng dang kan lalin a ruat ta si a, a khawdai deng berah erawh kan in tur chu min sak sak ta a ni, a han ti chu. Aw, a a ni maw? Lam kal te chu rawn tlan thuai thuai tur alawm maw? Ka pa chu engtia intipalh nge ni reng reng? A, engpawh ni se. Tiin amah Denga chuan kal a rem zui ta thuai a, a pen zau sawt danah a rilru a nuam hauh lo tih zawng a chiang reng. Rei lo te a a khawdai deng ber tih khan rilru a rit lian tlang bawk a, Denga te in thar tih hriat tak chu hmu pha ta. En mai pawhin uluk tawp a sak zawng a ni lo tih hi chiang khawp mai a, hnatlang kut a ni tih hi chiang ngawih ngawih mai a ni. Ral atanga inthar biai mai diai mai an hmuh a kha, khang zinga mi kha denga te in chu a lo ni tlat si. Chawngliana'n Denga te in thar chu an thlek vang vang a, an ner nghal sawk mai a, a ang zuau nanga engmah phei chu sawi chhuak ta lo. Mahse, a rilrua awm lem bo ve mai thiam lo Chawnghnuna pek chuan kawng dawm meuh hian Denga te in chu an thlek vung vung a, Eh, Zeli, in in chu le, an va han sa uluk awm lo em em ve maw, ka sawi thlu vek thei ang chu le. A, pawi lo, Denga, kan khua rawn pem nghal law law mai rawh u, naktukah kan khaw lam chu kan pan nghal mai dawn nia. He khua hi a, Ka ngai lo teh mai a nia. Ka pu te khual a ni khanglang zui leh nghal a, ni lo selang chuan run nghal ka chak, in in ka hmu tang ringawt pawh khuan a ti ta pung pung mai a, Chawngkunga'n a lo kheuh ve viau bawk nang a, a sawi tur erawh a sawi zo vek tho. A hmelah chuan lungawi lo hmel a lang chhuak a, a kal tum buau buau mai a ni. Kar lovah kawtkai, Denga te kawtkai ngei mai an han thleng thla ta chu Zeli chuan aw zangkhai tak mai han chhuahin, Nu, pa, rawn chhuak teh u, hei, ka u mama te an lo haw a nia, tiin ring loh mai hian awn chhuah ta chu rei a ni lo. Inchhung atang chuan Denga nu leh pa leh a naute ho an rawn dak chhuak rang nasa mai a. Denga te ho an lo ngir khup mai an han hmuh chu eh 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 tia han riat nawk nawk chung hian nu ber phei chu a sarak lo chauh a rawn tlan hnai rawk rawk mai. Chutiangin Denga naute ho pawn an rawn hnaih rang ngang mai a. Chutianga ri ta khup khup leh ri ta leh lu chu thenawm hnaivai ho pawh an rawn dak hnai mek tawh bawk a. Sial eng emaw zat an rawn kaih bakah hmelhriat ngai loh tlangval eng emaw zat mai an rawn tel a, Denga te tualah chuan an ri ta laih laih si a, khaw mipui ten mak an ti lo thei lo a ni. Denga zawng an hai lo chiang a, chutiang chiahin Chawngliana pawh chu an hai lo chiang khawp a, Chawnghnuna ber mai chuan an mit pawh a la leh ta nalh e. E khai tai a ti a, a pa rawn dah bai hnai deuh mek chu. Denga pawh chuan chiang tak mai a han melhin nghet tak mai hian a pa nen an han inche chat a, Kha, tute nge in nih hlawm a, in va han bengchheng em em ve, kan thu hmu lovin he khuaah hian Duh duh a mikhual theih lo va, bengchheng rawn siam chiam phei chu a remchang lo hrim hrim a ni, ngawi chip cham rawh u tih thawm a rawn chhuak ta phut mai. A engama hmaiin rawl rawn chhuah tu rawl lah chu vin em em mai leh nghal a, chu thawm lo chhuahna lam hawi a inher nghal thupin Chawngliana te ho an han ngawi det chu tute nge an nih Denga pawn a la hriat ngai hauh lo. Tlangval pahnih lo ding kak fe mai leh mengrum em em mai te chuan zam map lo hian an rawn melh kual den den ngam tlat mai leh nghal a. Tute nge in nih ka tih chu in tawng thei lo ta thut tihna em ni? tia pakhatin rawl vin zawk leh ring zawk a rawn chhuah nawn leh ta chu Chawngkunga dawhtheihna in a tlin ta thlat tlat lo. Tlem a han pen hnaih pah hian chiang zet maiin a en a, a thin ur a che mai dawn emaw an tih laiin Chawngkunga chu zahawm em em hian a rawn nui chhuak tan ta tlat mai. Chung mite pahnih chu kawkin meng rum nasa mai mai ve le tiin a khel beng vin a ni, a nuih tak chiam chiam ni. Chutah le chung mite pahnih chu kawkin an han nuih rawn ta tak tak a, Denga'n ente ente hnuna a ti a, hnuna mawngah chuan han pet zatin an te si, an meng rum si, chawk en i ruai an ang em em lutuk tiin a nui zawi zo ta mai a le, a thu ta hnawk mai. Mipui lam lah chu nui ngam pawn awm reng reng lo, Chawnghnuna lah za em em a van va dak ual ual a nui chiam chiamin Chung mite pahnih chuan kawk leh a, Hey! Hey! Tute nge in nih? Thla kim lova san chhuah in ni chiang lutuk tia nui uar uarin, Awii ka chhul a na zawr zawr mai ka nau paina! Ti a, an uang zui ta chu e, mipui lam nuih za ve tho si. An nui vak ngam si lo, Zeli te ho phei chuan dir tlat tlat mai a. Tlangval 20 chuang zet mai, inrintawkna khat innuihsawh thawm chu a na rem rem bawk a. Chung mite chuan an lo ngai thei lo tawp a niang chu. Khanglang chu chuan le, Tute nge kan nih zawngin hre dawn khawp tih pah a, thingfak chu thut chu rualin Chawngliana te ho chu rawn bawn rual ti tih ta mai a le. Midang phen deuh a lo nui ve kar kar. Chawngliana leh Chawngkunga chuan phe chhuak zawk mai ni hian a lang a. An nui lai karah an lo inthlah dah reng reng lo tih a chiang khawp. Thingfak leka rem rem rawn hem mai tum. Tute nge an nih an hriat hauh si loh te. An thingfakah tak chuan an man sak ta chat chat mai. Chutah le, Denga leh hnuna an rawn ri ta phut mai a, a pachak pahnihin rawn che ta alawm le. Chung mite chu an rawn len ta lawp lawp mai. Lei an den fel meuh chuan an za vai maiin an chil rawn ta a, an hnaih a. An chet an lak khum ta mial mial mai a, Sawi sa su, la that su, la that su, khawi ka khawih ve duh tia ri nuai nuai kar a, dawm teh u, in beng tak tak teh ang u. A chum a chum tlak, a chhir tlak pawn nih loh kha maw, an nep nen nawn e mai a tiin Chawngkunga a ri loh lo va, Denga leh Hnuna'n an chelh te te a, an han inben chhawk tak tak mai chu e. An ha te chuan beng bal ta rem rum mai a, an mi ben te lah chu a zawi hian an zawi vek tawh a, an rilru a harh viau na ang a, che tur an awm mumal tawh lo reng reng. Chawnghnuna pek chuan an sazu en sak ang u a ti leh ta tlat pek a, Chawngliana erawh lo inthiar fihlim deuhin a nui sawng thung a. An mi sawi sak te rilru a harh bawk si, an tal hlei thei lo, an chau tawh em em bawk si. Nui huau huau chunga din hualin hnuna rawt angin an han en sak ta tak tak ta chu ka rei a ni, chau rau lutuk, a dam zo dawn em ni tih pah a Muangchanga Valupa Damreia leh Valupa Tummawia ten an han pen sak fawk fawk mai zawng an zai dun rawih rawih mai a ni. Tu mah kha chet la tu mah khan chet la tawh hlek suh u, thlah nghal rawh u tia vona ri ring thek thawk leh vin zet mai a rawn chhuah leh mek lai chuan Chawnghnuna rum ta ngul ngul mai. A va mak teh sek hlawm e aw, a hman hmanin a min rawn vo sek mai chu le. Sihdam khaw ho chu in vona kawngah in chunglung ta viau a ni maw? tia din chhuah uaih mai chu rualin amah silai a lo tin nghal chat tu pasal tha Luaithanga ngei mai chu pan hnai a, chhuk melh run run chung hian min kap chhin ta che, i hmet per zo meuh maw? tia hnaih zel a rual ta mai a le. Pasal tha Luaithanga meng kawk mai a, chutiang ang lutuk a mihring lian chu la hmachhawn ngai lo reng reng. Hlauhna erawh a nei bik lo a niang. A silai a lek mar a, a taksa tan mar tan mek lai chuan i ngam chuan i silai kha hmet per chhin rawh le tih thawm a rawn chhuak ta chat mai. Chawngliana ngei chuan a sir lam atang chuan Luaithanga bek si dawn hian a rawn tin ta chat mai a, chu mai a ni lo. Valupa Damria leh Valupa Tummawia pawn a sir leh a hnung lam atangin a tukhum lam atangin an rawn nawr si ta chat chat mai. Engtik laiin nge an lo inrin reng hman ni? A chhan chu Chawngliana avang tlat a ni a, Chawngliana a lo hmu hman leh tlat tawh a ni. Chawngliana chuan muangchang a han hnaih zelin a tute phiang sen nge maw in nih teh the thaw hlawm chu le. Pu Khual, heng mite hi tute nge? tiin Sihdam khawpa lo ding hnai deuh ber chu vin deuh taka an zawt hrawk chu Chawngliana hre chiang em em tu ni bawk a. Pasal tha tiin rang tak maia chhana tum mek lai chuan ngawi chip cham rawh nang kha tiin pasal tha luai thangan an lo vo chat mai a. Engmaw i la sawi tiin. Chawngliana a sir lam atanga rawn pen chhuakin Pasaltha Luaithanga hmaah tak mai a rawn ding ta chiah chu le. Pasaltha Luaithanga nau pakhat chuan Chawngliana chu chiang tak maiin a rawn hmu ta chu, Pasaltha Chawngliana maw? a rawn ti chhuak ta phawng mai. Aw ni e, hmeithai fapa Chawngliana ngei ka ni e, tute nge in nih? Teh hrep cheu chuan le, Sihdam khawlal hi in ni ta em ni? tiin a han hnaih zual sauh va, Luaithanga hmai si lo chauh chuan a zuk kun ta alawm le. Luaithanga taksa a tang mar tan chiah tihah zawng Chawnglian an hmuh hmaih mawlh hek lo le, a hnar ruh ri rawp khawpa chal bawr a, tauhsak an rual nghal chat mai zawng e. Pasal tha Luaithangana tuar ṭe thawm a chhuak nghal thawt mai a, chumi karah chuan Chawnga chuan Luaithanga let tawlh mai chu han zuan zui nghal chatin a naute pahnih an hawi buai lai tak chuan an thal nghal thuai thuai bawk. Luaithanga silai Luaithanga a silai nen a tlu, a silai la hum ve tlat chu Chawngliana'n zuan chilh chatin an phih sak leh thawt mai a le, a va han phih thlak hneh tak hneh sawh tak em, a vuan tang zo lo chiang khawp mai. Chutah silai chu han thehsawn nalhin Chawngkunga'n an lo dawng nalh mai a, ama silai pawh pe tel nghalin, Khai le, tho ta che maw, mi huaisen pa? tiin a thawh hun a nghak ta ran mai a, kut lawng ho maia innuai turin pasaltha te pahnih an inhmachhawn ta tlat mai. A naute pahnih erawh Chawngkunga te ho bawk chuan an rawn ben rawn leh ta pek a, an ri leh thawk thawk tawh a, rei han tal tur leh au tur pawh an awm reng reng lo. Chawnglian an chet lak a tum mek lai chuan Denga chu rawn inrawlh ta chat a, Kha kha chu Chawnga keima'n aw tiin aw rawn chhuah ta, chu zawng Chawngliana'n Denglian atana Dengthang atana tha hle dawn tih a hria. Chu khua chuan Denga chu tunge a nih an hmuhna remchang tak a ni dawn tlat. Pasaltha Luaithanga pawh a hnar thih chu han nuai pherh tawk tawk chung hian a hma zawna sek lian em em mai phiar em em rawn ding Denga chu rum lutuk tak mai hian a melh a, Thi sawn rawh tih tuarh pah hian Chawng Denga lam hawi a rawn tlan phei pah hian a ban pahnih rawn vai chhuak ta buan buan mai. Khaih khaih vawm tar vawm tar ti a Chawngkunga chu lo au lauh lovin Denga'n rang tak hian a lo bum ta zauh zauh mai a. Nui sawng chung hian tah tal hian vai fuh ve rawh aw tih pah zuang deuh zuk chunga a ban bul an lo dawh vel ta chu Chawnghnun-a'n a va tul lo tiin thingkhawn bawh chung hian a lo nuih leh kur kur tawh a. Denga'n a ngai nep lutuk chu mipui ten mak an ti. Tin, Denga'n a duh hun hunah thai thal tan ta leh a beng thlet a sawk sawk mai chu pasal tha chet phung dik tak a nih zia lang ta. Dik leh dak hlarh mai a Denga'n chet an la tak tak ta chu pasal tha Luaithanga chu che tur hi awm mang tawh reng a reng lo va, a tukhum a biang tawn tawn, a awm a dul a hnung a mawng a duh duh laiah chuan a beng a pet ri thlawrh thlawrh mai a, pasal tha leh pasal tha innawpna ropui hi thleng a ni ringawt mai. Denga'n kut a thlak tam tawhin Luaithanga chu a beng thi hne hnu tawh a chau tak zet zet tawh. Theihpa tawp chhuah Denga kawng zawnah kuah chawt mai tuma rawn bawh leh chu Denga'n a ke pakhat lo tawlh hnun zauh pah hian a lo dawh tawp mai a, a nghing lawih a, chu bak chu tawlh hnung ta hauh lo. Chutah le Luaithanga'n nawr thal ngei tuma ṭan a khawh laiin Denga'n a kut khing hnih a'n suih fin te te a, Luaithanga hnung zanga na lut tuk tak mai na lu a awm lo hian an chhuk chum ta mai alawm le. Luaithanga awp rawp mai a, che leh tur hi awm tawh lo a zawi vek a, Denga'n a han rek leh chiah chu ban rawn phar chhuak lawm lawmin thei leh thei lo hian a tlawm thu a rawn au pui ta chul a. Ngaihdam a dil chel chul mai a ni. Hetih lai hian khaw mipui lah chu an kim vek tawh ni mai hian a lang a, lal leh khawnbawl te meuh pawh an awm vek tawh. Denga'n hnai tak maia a la bih lai leh a la reh reng lai chuan Taia ka fapa duh tawk rih tawh rawh le, ngaihdam a dil tawh che kha tiin a pa rawn inrawlh ta chat a, chu veleh Chawngliana'n pasal tha insum hun i hriat a ngai e a rawn ti ve ta zauh a, Chawngliana'n pasal tha tiin deng a ko ta tlat. Chu chuan khaw mipui pawh a deng fuh chiang khawp. Denga pawh a pa aw a hriat hnuh leh Chawngliana'n awmze nei taka lo melh takah zawng a mi reh beh pa chu thlah ta ruai ruai a. A thlah meuh hi chuan Pasaltha Luaithanga'n nikhua a hre tawh lo reng reng. Mipui lam lah chu an phun mur mur mai a, Denga laka tangin a tuamah chuan an mit an la sawn thei tawh reng reng lo chu ni e. Umm. Kha zawng kha zanin atana kan post theih chu ni mai rawh se aw. Ka beisei aiin a thui phian zawk a ni.